ole thlir tu le ngai thatu zong zong te in zawa in chibai ka buk chewa du sang na sang ber ka hlan bok chewani ole tun tuma chuan ZPM Sorkar hnathawh poimo sang sang pute te marin ariek na hi kan ngai thale anga hei ZPM Sorkar kumni alo tling vetareng maya hemi chunga an hnathawh le MNF Sorkar kumnga chunga an hnathawh a compare na hi kan ngai thadon ani ama sa kan soidu chu party feeling nei chung chuanin ngai thak a hriam deuh dona party feeling da tha in party sang sang te hian kan mimal chung kotan ni lovin Mizoram tan he kan ram tan hian engna nge an lo thoa an hnathawh an chiangem an hnathawh zik krokem ramhmang le thinlung puin hnan thokem ti ril rupuwa lo ngai thavek turin ka ngen masa cheu ani ole tuna ilo ngai thang adon le chuan Sorkar na thok khoi chungchanga kan hmalang na thren khat te hi kan soilang duwa covid ripui len laya ahun taka hlo anin pe theilo kha chu kan hrethiam covid akiama Sorkar an pa ngai chole ta kan finance and call tu ni bok khati lai kan Sorkar ho tu pa ber khana sei chu ni som panga malam le anhu lama pe khi adang lam chuang lo an hlo akiam chuang lo ti zong de khan tong kam khamin nei khuma tu chu kan zora men call tu pa ani chu man ni lo kani Mizoram mi puin kan na theng hin lo ani amai ro chu adang lam na chu hi ni in luaman pe kangai din sikul no pang fi pe kangai lon la te na huna rulangai ta chuan har sa em em ani chu poisa chevel muang le a huna pek lo wanga hlo lak lo wanga Mizoram Sorkar ina mi puya ti buai dana kha kan la thei ngit lo ani kan lo Sorkar ta poisa pung thut lo amai ro chu kan finance and call tu kan chief minister chuanin Sorkar na thok lo ahun ta ka pe ki tumang u kan sum din huna zir lo avai kan pe thei lo ani point a big takin group D te group C te anwai lam hi chu kan penge turani tia kumni chung hian athian zara avai vai kan pek thei lo chuma om palani point an niam lam hi chu ahun taka hlo kan pe thei ta kan kalphung kha atharani ti min pompui du lo ani point kan kalphung adang lamani ti ro chu atakin an huin ka ria tin chu mai chu ani lo kan ho tu ten an soi thina pension chinfel chungchang hi hete kan soi liam puat ang hi ne lo ani o rinai na harani pension poisa kha an khol ta a tian zoi te pek chu ka chon Sorkar kan helama mi ka mang ve se lamai ro chu Sorkar poisa ni lo pension arte poisa ni chu wang chuan kan Sorkar chuan hei kan pek chu anga ya tia kum sang ni som le pariat le som ni pathumin kar kum nga chung khan MNF fun lai khan pensioner an chin fel sakzat kha zakua ni lo chin chero zakua kan han Sorkar veta a tun kum ni chung hian a latest statistics ka hello chung point kum ni chung hian pension kan chin fel hi sing ni le sang thum ka chiar chu lo sang ni za thum ani lo sing ni sang thum ani ain thau na hi sing ni sang ni le za ani chung ko sing ni sang ni le za ani chu ti zong chuan chei tai la chu thil lo dang lam ta chu ani kan sum kan nei lo chungin Sorkar na thok te an din hun kan ria central pay atang an te in an DA apung mo mani ti chuan kum ni che kan Sorkar chungin DA hi tum ni kan ti pung ta a anu nung ber chu November thla khan ye 4% in apunga tin Council of Minister in kan rel chu kum sang ni som ni le paruk April tha tang in financial year thara tang in 2% in apung le bokang ti ani poisa kha apung ta thutan ni lo amai ro chu amandan kan thiam chuan thei top kan chu ani ni kum ju ni ro ka Council of Minister meeting agenda kha ino chi kem ka helawa Mizoram a om voi khatna ni kan chiarango het yang agenda a om le to po ka ring lawa actions warranted against illegal practice of proxies / substitutes bracketa aikal by government servants tini ZPM ko alo Sorkar har dewa aikal la khangai kan lo neya dan lo kha dan angin kan lo mang to a enga ama kan lo ngai to lowa ti chuan Sorkar na kan han changa kan in tiam tongin aikal ti top kan han ti chu sang thum le zaruk aikal kan han ti topa rinai na har aikal la kha party dangan ni vek big lawa kan campaigner te chung po kha an lo ni ve thowa kan party mi le sa te po khan lo ni ve tho mai ro chu kan rel na khan ho tu pain sa zu mei chu khoi ange kan tan dona zui tan na khi tak tak lo abula tanga tan top mai tu rate then te chu an khong ai tha ka sin aikal an lak chan kha cancer in ko lai mek thei to lo
kal thei to lo ni amai ro chun lian ka ngai dam chun sang ngai dam ngai amoi ngai dam ngai zela a khei sai nang thei vek bok si lo wa chu wang chuan apui thei dan dang alo ma lom ti in ai kan la kan han ti top ta chung te chu kai ni kan soi thiam lo a soi poi kan soi chuak thiam mang lo wa kan ti dikte ril ru moral kan siam thatte mizoram kalphung zoi zoi kan her danglam te hi kum ni chung ani kum som pakaro railway cha kom le mai to atru kum som pasari te khalo ro lo railway to ilang chuan in kum som pasari le thla som pakhat adanglam na hi anasal heyang ti karing ani tunang zel kan kal chuan tin chu mai chuan ni lawa when I hianin kan soi le du chu kan health chung changa kan malak na hi ni ya Mizoram Sorkar rang apiang to ta chon healthcare scheme rang omani anunung ber chu MNF funlaya mi khania aming chu Mizoram State Healthcare Scheme tiani October sang ni somle pakwa khan he healthcare scheme hi an puang chuakani an launch ani azia khakazula zela tunai chu thil hi rin thua soilo turania azia kha an la nei ve khakazula ta chon SEDP nuaya healthcare Mizoram healthcare scheme chu an kalpuya an zia ka chon top priority tini top priority chu ngai poimo ani tiani lo ngai poimo berani tinani ngai poimo bi kani tinani ti chuan kan sarkar ma sa chuan an top priority ya chuanin cheng nuai ni thlenga inkhul chu theina tur kha anda a toy zong in ti chuan eng thil nge lo thleng ta kan ti chuan dam lowin ainen kolna bi la pe photanga cheng nuai ni thlengin an pe le tur ti ani amero chuan lo har sat ta dewa azia ka chiar don ani o kumsang ni le pat som ni le patum February thla khan health minister ka tilai health minister Dr. Aral Thanglien ani chu chuan assembly house a zona a chana chuan sang ni som ni le pathum February thla a cheng vai bel che som ni kripal cheng vai bel che som ruk le paruk point pani beneficiary damlo mi sing ni sang thum zali som ni le pakhate in el kol na poisa an bat thu Mizoram ro rel na in sang bera zona changin a sayani thil hi adang lamani ti pok an thremang lo ngundewin ngai tua leang nikum masa mai la ni sang ni som ni le pathum chu khata khan February thla khan damlo in en kol na bil an pek to ni chu damlo ina an pek to sarkar na arul thei si lo kha nuai ni thleng kan rulang ti in engin je kha top priority ti ni sang ni som pakwa top priority an ti kha sang ni som ni le pathuma chuan vai chu February thla na zo ka kumtir lam ta chuan mi damlo mo mi po ni lo damlo mang ang chung ko sing ni sang thum zali som ni le pakhate in en kol na man cheng vai bel che som ruk le paruk point pani an bat thu assembly house an thrilani hei mai hi lo ni lawa alo pung zel ani ang ZPM kan han sarkar ta toy zongin kum ni chungin kum som pasari ka tilo kum som pakwa po ka tilo kum ni chungin vai bel che som sari le pali healthcare bilan bat chu pek tla kani ko kalphung thar chu tin min zot thina kan kalphung kha athar ta tiamin pompui du lo ni point adang lamani ti ro chu an mu ti chuan eng thil ngai lo thleng le ta chuan chu mai chu ni talwa ZPM healthcare scheme kan han ti ve ta ni Mizoram Universal Healthcare Scheme kan ti max kan ti kan han bul kan han tran ve ta in zialu ngai ani so kan ha thokte po in zialu ta pensioner te le mi malte pon in zialu ta ti chuan eng thil ngai lo thleng zel kha thren chu minan soi sel sak don dona amero chu than je kan huta chiat ni fanang dewania kan man lo khan tu ma kan vui lo ani a chan chu mal som na nia midang te kan pui thei ta ni ta chuan kan dam lo chuan kan in zialu zong kha ngai kan valu ta cheng noi nga man thleng a thlonin min en kola kan chuak le thei ani chan dam nang dewani mo kan rin to chuanin alo ti fel vek to tiang deu kha nia kan in zialu to ber chuan hospital a kan lu ta kan chuak le thei mai kan deputy speaker pu fam kima tong kam hi an hole thinila asoi thiam bera ZPM healthcare scheme chu athalu tu ka eng ma ti ngai lo dam lo chi ngai ti mai nai ching fel vek mai ni ya soi du nai tak chu hi ni ya tun thleng hian a latest figure dam lo he healthcare scheme thadzia chorto chung ko hi dam lo zong kan soinga mi singa sanga zali somre le pathumin en kolna tan Mizoram sarkar chuan kumni chungin kan tilenge kumni khasoi de ureng turani wain kan kumni na nia inrin aina tamang
cheng vai bel se somria le paruk point paruk panga apeto ani damlawin en kon an sarkar da poi mo ju health ani he kheran in lawin doctor somle pari tamni kan la thar to nurse zathum vel kan la thara health worker kan lak belle dona mizoram sarkar ina tumchu thingtlanga mi damloin aizola lungleya pantir ha loin thingtlanga anin enkol theina turin thingtlang dam do in le kan health sub center te ti chang thluna tuma chu tiang chuan mala me kani chu kan kalpui chu kalphung thar me pui sarkar ina atum chu nia kalphung thar min pom du lo ni point adang lamna chu atakinan hu me kani ruang phur chung chang hi kan soi thina heti zong hian kan soyanga damlo thingtlang train kan damlo wa aizola kan vakala kan hu phur ngoi le kan lau ber a cheber kan don chu lo thleng ta kan thita hialani inen kolna tan kan poisa kan mang zo vek to chung te poisa kan pu ka thian te poisa kan pu zo to engtin nge kan ruang kan phur ho nang ti khani to ni MLA kan tlon lo thei lo MLA kan vakala anni tam phur ritani MLA kan vakala MLA chuanin min phur saka kan bade uro ni tru ka paruang phur tu chu vote ka bade wani amai ra chu kal phung thara chon mi pui sarkar ania ZPM ruang ti chawani lo mizoram ruang mizoram chunga thi chu sarkarin an ina thlen sakang te in scheme kan duanga kan kal pui mai ani chu kal phung thar chu ani mai mire theita tan ani le zuala ni chu mire theita lam tang sarkar chezi ani adon le chon Assam Rifles politics si kan soite Assam Rifles politics kasoyan khan kum som ni chung vel journalist lo ni to chon Assam Rifles chung changi kan threin kan ngai thlain kan ziak na SIMM maya kan sarkar chon kan son chua kang min thang tlingula kan son chua kang ti te thenin khopui laili tong Assam Rifles sipai son chua ka hrengai lowe ti te kha kanin nial na ni tuna kanin nial na ero chu Assam Rifles chua santak ramman dana ani kanin nial tak ni chu thil dang lam chu ani ta ni kan chief minister Soyan Khan Assam Rifles san chuak tur hian party tinan hun lai thon thei to kan chu afak nge ni ka party dang te po amai ro chikan van nei na le mal som na kan don chikan hun lai na chuaka heti hianin ka soithiam dan bera chuan a har salai ber chu chua tak tir lai khani chua tir tura indora theya malak po theya le khathon po theya a har lai ber chu an chua tir tak lai har lai ber chu ni ta ni chuan enge lo thleng ta kha chua tir tak tur chuan na thona dokana income pialama choi dokana soite nga ya CM le Assam Rifles ho tu pa berte sipai ho tu lu te indorin ti chuan Assam Rifles su an chuak ta tak takani tuna hian amai ro chu wena hian ZPM kan kal khoma kadem cheuni in zeilo ngot mai mi sarkar lai na Assam Rifles si chuak se kong an zolo point lamu lang khatang an lo min karing ani in ngoi renga engma po chuin ti tak lo an chuang e chuak lo po khelo ang main kan oma a then chuan an chua ma thoma ompon political platform chuak to anga soin vote zon nan an mangani nga ya ataka Assam Rifles son chuak tu zong hi zok hi in ngoi renga Assam Rifles si politics kenan kan lo mang rei to ZPM chu kan zei lo ani ang kan ngoi reng mai amai ro chu thil dang lam a thlenga chu lamula son kalula Assam Rifles anom to lo ani chu ZPM sarkar hun lai thil theng ani ya imponi se kan seidu lai chu heng thil de hian kum kha le chen kha Mizoram politics alo o ange ni alo o to alo lua to tuna ero chuan kan malang na le kan in hnial na le kan thukhel chu engtin nge Assam Rifles chu san ta ram hi kan man tangka yang ti anita chu kum ni chunga thil theng jinga mi ani ole khami china khan lo du to le ta phop mai na ngun takin ngai tu atlangila awa thaem engi mu changa ka ngai tu fo thin chu zoram mi puite hian kan ramta na thil tha ti tu te hi kan du lo zo kem ni o ti hi kain zot fo thina zona lian tak po ni in ka ria ataka thok tu sarkar hroi tu te hi en tlangila awa thaem achan chu anni chuan sarkar masa tram tam tak to chel to tu zoram en kol tu te chu kumni chung lek an sarkar chunga he kan ramtana an thil ti mang hian an challenge ngamasin chulaya chu putete soyatang hianin a hriat le inga hria healthcare chungchanga MNF Sorkar lai le
ZPM Sorkar kumni leka upa max te hi han khaikhin ve te u Sorkar masa chuan damlo te enkola pek ain vaibel chetam tak abat saka ZPM Sorkar chuan kumni chung le khian sing chuang fe in he maxi anrang kai puya anrang kai pui zia le an lom zia po ha hi pin an sei ni tu chuan nge mizoram mi puite mangai izo ka irin tina ya kha kan zot te ang che tin atop bera chuan dampa by election te LADC election te kan lo thlir ve zela result alo chuaka an dam lo po poisa pe ka hne ka bat sak tu te an pension lo po bat sak du tu te an electric bill vai bel chi chuang bat sak tu te le ruang phun na tur budget da du lo tu te an na thang king du tho lairam unau te le dampa mi puite hian zoram mangai tu ataka thok tu te an du lawa an hnol tlat mai hi amak hle ani damlo har sakna an nei huna chuan Sorkar tha chuan mangai takin poisa sen pongai lovin lungzai hial an lo ngai ani po in zoram mangai tu chuan ati turani ti hriain a thlon vekin alo ti sak don ani mangai tu dik an hriat thiam huna chuan kumsang ni samni pariat general election alo thlen meu chuan an haider to lo tura ngayang ole kamichin zongkha tuntumutana video kan ti chu thei chu lo ni le ta thlir tu le ngai thatu zong ten khongai takin comment section lama in hudan le in ngai dan te milo ta lan sakle theu tur chewin in khongai na karong nge ni like comment le share te tin min la subscribe lo te po in milo subscribe zel turin in chan puina in khongai na karong nge ni